Misuak sual leh awm tha duh lo ten hlawhtlinna leh vanneihna an dawn avanga anmahni el emaw, thik emaw, awt emaw mai lo turin Lal Davida chuan min zirtir a ni. Tehillim, Lamed Zain, Psalm, 37na. Davida phuah. Thil tha lo titute chu el duh suh la, dik lo taka tite chu aw thek suh. Hlobet angin ah thlukin an awm thuai ang a, hnim hring angin an vawi thuai dawn si a. Hashem chu ring la, thil tha ti rawh. He ramah hian cheng la, rinawmna in inkaihruai tlat zel ang che. Hashem chungah chuan intihlim la, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. I awm dan tur chu Hashem chungah nghat la, amah chu rinsan tlat la, i mamawh te chu amah ngeiin a tihsak vek dawn che nia. I dikna leh felna chu eng angin a chhuahtir ang a, i rorelna dik leh fel zia pawh chhunlai ang maiin. Hashem chu ngawi rengin nghak la, nghakhlel takin nghak fan fan rawh. Mi, bumna hman avanga thil tih kawnga hlawhtling chu el suh. Thinur hi bansan la, thinrim hi sim rawh. Misualte thil tha lo tih chu el suh. Thil tha lo titute chu tih boralin an awm dawn si a, Hashem chunga beiseina neitute erawh chuan ram hi an rawh chun ang. E rei lo te a chinah misuaksual chu a awm tawh dawn si lo. A ni, a awmna hmun chu en en mah la, a awm tawh lovang. Thuhnuai rawlte erawh chuan ram hi an rawh chun ang a, thlamuana nasa takin an inti tlai ang. Misuaksual chuan midik leh fel chu a phiar a, Aha, a thial khum thin. Lalpa chuan ani chu a nuihsan ang. Ani a lo thleng dawn hnai tih a hriat avangin mi suaksualte chu an khandaih an phuai a, an thal ngul an kuai bawk a, rethei leh pachhia te titu tur leh mi nun ngial te tilum turin. An khandaih chuan anmahni thinlung chu a chhun ang a, an thal ngul te chu tih tlein a awm bawk ang. Mi dik leh fel thil tlem te neih chu mi suaksual tam tak thil neih rei rui te ai chuan a hra zawk a ni. Mi suaksual ban te chu tih tlein a awm dawn si a, Mi felte erawh chu Hashemin a chelh reng thin. Hashem chuan mi tha famkim nite chu a hria a, an rochun tur chu kum khaw awm reng tur a ni. Hun tha lovah an mual phaw lovang a, ṭam kumah te pawh an puar ang. Mi suak sualte erawh chu an boral ang a, Hashem dotute pawh phul hnim duh ang mai an ni ang tih boralin an awm ang a, meikhuaah an zam ral ang. Mi suak sual chuan a puk a, a pe let leh thin lo va, mi dik leh fel erawh chuan mi a khawngaih a, a pe zawk thin. A malsawmna dawngtute chuan ram hi an rochun ang a, a an chhe loh dawngtute chu tih boralin an awm thung dawn si a. Hashemin a ke pente chu a tihnghehsak thin a, a kalna kawng chu a duh zawng a ni thin. Tlu thin mah sela, a tlu hlen lo ang. Hashemin a kutin a chelh zui thuai thin si a. Naupang ka lo ni tawh thin a, tunah tar ka lo ni ve ta a. Nimahsela, Mi dik leh fel chu kalsana a awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chawkhawn pawh ka hmu ngai ka lo. Nilengin mi a khawngaih a, a puk tir thin. A thlah te pawh malsawmna an ni thin. Sual kalsanin thil tha ti rawh. Tichuan, kumkhua in i awm reng dawn nia. Hashem chuan rorel a fel fai a ngaina si a, rinawm taka amah zuitute chu a kalsan ngai lo. Kumkhua atan venhimin an awm a, mi suaksual thlah te erawh chu tihboralin an awm ang. Mi dik leh fel te chuan ram hi an rawn chun ang a, a chungah hian kumkhuain an awm ang. Mi dik leh fel kha chuan finna thu a sawi thin a, a lei chuan rorel felna thu a sawi bawk thin. A Pathian Torah chu a thinlungah a awm reng a, a ke pen reng reng chu a tleng lo vang. Mi suaksual chuan mi dik leh fel chu a en thla a, tihlum dan zawng thin. Hashem chuan ani chu chutiang misualte kutah chuan dahin a kalsan lo vang a, A chungchang an rel hunah chuan thiam loh chantir a phal hek lo vang. Hashem chu beisei la, a kawng chu zawhin vawng him tlat rawh. Tichuan ram hi luah turin a chawi sang ang che. Mi suaksualte tih borala an awm lai chu i la hmu ang. Mi suaksual chu thuneitu ropui tak ni a, a ṭohna hmuna thing chawr duah hluah anga a ṭawi bum lai ka hmu a. Hun a lo inher liam a, tin, ngai teh, ani chu a lo awm ta lo mai a, ka zawn ngial pawhin hmuh tur a awm tawh lo. Mi sawisel bo chu ngaihven thain mi nun ngil chu en ngun teh mah. Chutiang mi thawmna tur chu thlamuan thlak tak a ni dawn si a. Bawhchhetute erawh chu a ruala tihchhiatin an awm ang a, mi suaksualte thawmna tur chu boralna a ni ang. Mi dik leh felte chhandamna chu Hashem lak ata a ni a, ani chu mang an laia an kulhpui a ni thin. Hashemin anni chu a tanpuiin an tlanchhuah nan thil a tihsak thin. Mi suaksualte laka an tlanchhuahna turin, tichuan amah chuan an tluk luah avangin a chhanhim thin.